LALBERA Chapter 10 Ziaktu Ahmangaihi violet Khiangte Rim tluanga palai ti a oi lo lutuk an ni si lo muli o kanu chuan a ti ve hlaka avan ngam zok vi a ka pa ti thira ni mo ka ti a ka soi nge po chu oi har kala ti chau ka lu na bul sitting room lan the na lam chu panin ka pa li midang hau ti ti lai chu ka va the ka thin rim chu ka sa pup pupa ka in se ru teu bok vakal chuak su an ho hunai pa chu kan bezok tu nia ka hnung lama changa kanu in lo ti lai chuan thin rim lua ta ka tap lo chau to inga nge hi tiang hian a ti zia le ka pa hi ti nge le ka chap deuh pur boka ka in sum hlei thei meu lo ipa hi chu mang an thla khop ani hi a thu du ve bok si a kanu in a ti chuan ka lunga chhezol ding mai a du du danin tero se lalrem tluanga chu ka nei lo chiang khopang min nor luya tumani chuan ka tlan bo da yanga ni mai tun anga tu man he tiangin an fa ten tingai to lo a du du amin ti kwala tumani hi ka ti ve pang pa nga beidon mel ta ka kanu in min mel lai chuan ke chu thin rim wanga in se ru cheu chungin ka lo tho sek seka ka ngai to ngon pau le ka thin urna chu azwal ting main ka shia ka ho tir khan engma asoi lawa mi hawi mo angai dan engma soi chwa po nei lawa chu mai ni lovin lalbera palai ti ngai dam dil na po thata ka lo chonin be se takin lo tha boka keila in engkima felvek ta emoti in ngai thatakin ka ho a engma soi lo te po aril ru atha ka min nya la tum to lo ni tura ka lo ngai mana he tiang thil hi alo tum ru reng jok chu ani taksi a in leng te chu kanu in thingpuya pe a an ho har ka ti to ngang mai ka ngoi mai thei to bik lawang ka bel pa min du pui lo wanga a thei to pa min do chu ngai khata kalangai thei a chan chu keima chu khi athu oi lo le thil ti swal tu ka ni tlata ma se tun tu mero a tilu tuk to bokani karem ti na le ka shat puina om hau lo le ngalin in leng ka nei ania he hilalrem tluanga ni na min phia ruk na ani ti la hai thei ani lo lalrem tluanga po hian chapona nei ve ei lo em ni le ka ti chuak phonga ani poipa ang chau an lu lu dun ngang ani hi rema po mi puitling take mukatia atu atema hi karin ang lo hian in khosavek mai lom lo o ka setin kanu chuan a lo ti ve a kan in leng te ho tuma an tho chwa lai chuan chauka atangin kalomit meru renga kapa chuan engtiangin nge alo chon ka shelawa ma se an hlo tinga ni che ka niang an khi hui hlum mai an kal chuak hlum ta mo ti a chuan ka din na atangin ka chuak ve thoi bok kha kha nge omzia tur khaya kapa mel chunga ka ti chuan palayan ni kha ti zungin min lo changa palayan ni thu chu ka sha alom lalrim tuanga nen engma inzom na kan nei to lawa engtia local ringot ngam ngen ni a o kevin le thinrim wanga khur dar chung chuan ka thei to parumin kapa chu ka mela a mel mu chu anom fashion big lo pasali nei don raw rawani chuan inu ne na kan lung thluk chan na ineyang chu ka thu to pani rematela man man mo lawa exam izo huna kan ti ni kha easier lai cha tu na chuan ngai to tu angche ibial palak lak lo zet laka iming che zau chau chung po a ala nei du che hilom jok hle ta che ipu te po nak tu ka zuk shilang I kholo wangin mi sha ta po za thaka aruk thei ang bera ti angai so ka ni hi a ti zui hluk sofa a thu chu mi tuitling pam chungin ka mela ka tong chuak thei mai lo ama khan thade vine chang si a an local le do na sin tap chau chungin ka ti a tra ka insum na salutuk chu ka khor dar ring ithil ti dan hi kan moi phautam na mai turani zo khi he tiang din huna kan ding to chung hian tingi ngoli chhuatlat ring le kanu in alo ti ve boka kanu lo in rol ve chu thip se tamil pa in lo ngoi ro chang fek fokhiana ti le hluka chu ta ke chu min ron melin soi boy angai to lo in leng dang o kan po ti chu an she thuayang lo len nun le po angai to lo we an lo kala ni chuan kan rem lo thu ka lo shil mayang a ti le mia mai ka nei chuang lawang min vo she po ni la ka nei chuang lawang ring fe a kalo ti chuan a thutna atanga ron thau vutin min ron pana ka hmaya a ron beng ngal chor kalu a hai ngal chula ka tlulo chawani awamak em o kut in thak zonga thil ti kha kanu in lo ti tek chu nang khalo tong ve to su a lo ti vin hlura ka pa mel chu ka en to lo ka mit tui chu toy hol pa in kong khar lam ka pan hlok va pan le do te ka ron hnu kho chiang kho pang che
kung khar ka thlen ruala atiri chu ngai tha in ka chuak luia stepa chuan dingin ka in sut hlop hlopa eng thil nge ti tur ka she thiam ta lo ka ril runat na chuan chung ril lama min vil ngut ngut renga ni zari te ina changa do du alo honin kan in to ka mit tui ka sho sok sok chu phok te vin min lo ena uvi te tingi a ti chuan o ka thian khar khar do I phone ka lo mang lukang makti mil dewa min en le set nu a phone ken lai chu min pe ka panin in hawim ni a ti chuan ka chang lo zan in chui phone ka kol ri don o ka pindana ka phone o ma lo han mang mai ro kanu bula zarite ina ka riak ti shil mai don ya ka ti a mela chuan a phal vak lo ti ka shia ma se nyal chi ka ni lo ti a she thiam ve ni che kang alu a bu ngata han lu ro ti le stepa chuk ka ruala ingi mo chen chu gara cha ka dinga ka tap zo hlei thei lo zari ka kola reilo te a lo chuaka min mu rual chuan thil omzia a she thiam hala niang engma min zot lovin min kwa ringot thim thama chuan thu in min nem ve mol mola thil omzia ka shil chuan rem tuanga tan jok ma se ka chunga an thil ti dan chu alom bik lo rema chu karin angani lo ipa in lo soi pui po ni se tiang thila ti du karing lo wasin a ti sap sapa kapa min ben na wanga ka biang sa hat hat chu domin ka chaple ri thin lalbera ka kola ala theilo chuan karil runa ati zwal ting mai buka ka cha na satluata ka lurit luk mai buk tiro kan ina lut phot ang ka bulai rak donya zari na ti chuan nakin dewa ka ti tuna ri chuan ka cha na wangin ka bui lutuka achung ten zo na min lo zot nge yang reilo te kan thut le nu zari te ina chuan kan pheya vi te chui va lo lang harve fricha khan ke ka om kha pashwaya na lo ti pashwai ka pwari lutuka zari nen kan riak dun dona zanril tama e ani mai ti in ka chang ve wat TV an ena wangin min ngai ven zui lo buka zari nen a pindan lama kan in zui lu thoi buk rema chu ka van ngei rewe o zari chuan na tele ngot thina ke ro chuan rem tuanga ai ma in ka pa ka thiam lo wani a thu mulovin rem tuangan engma atingam lo to pang lalbera bok chu ka kol le a voi ni na chuan aron la ta sha ma tingi phone lak thei me lawa ka tivin hal hlur mai barbie tlaya kamu kha kalo mu hil ngal da yalom ti pal lutuk a lo ti chuan muthun po ni lo ka lo ti le hlaka ni zana ka pate nu pui kha stroke thu ta IC wanda kan tlai fara ka chaw dewani a ti chuan ka in thiam lo le nu no hle engmai lo soi si lawa engi an to okipa ngai zok chuan ka ti ala zia omwak lo ka ule kan ule pate an kala a ti kar to pa palayan local do ni tisia chanchin engmai lo soi si lawa zoi sep sopa ka ti chuan she chuak thut ni om takhian a chek hlaka avazia lowe o ka shil che mo ka tia ka lo thei ngil dai ani hi naktuk zan an lo ka lang zan in chu dam do in lama an boy lutuka tiang boro kara hi chuan a boy thak veri lutuka lo she thiam sham ro o in thlashung o de vin alo ti ka cha chuak le tlat to mu che ka du ka chap ti ti der atlai to sia ka u ka vatla ka ngai don buka naktu ka ti mai la poim a ti chuan poilo in pet ru treu chungin ka ti ka cha to lo nan ka in sum sham shamani ti palo ka lu hi analu tuka kan tlaivar kha ka zo chia lo waniang a ti sui sata damdoi e lo bim ni ka lo ti chuan e to e azia vele mayang le khai chiar lo bim ni ti in min lo zot le ta chiar lo thil shil tur che ka nga lu tuka naktu ka chuan kan in mu nge nge anga yania ka ti chuan I thu bera lom damdoi ina tanga ka hopa in ka lo tlo koi don chenia alo ti vara kan ina alo ka lalarem lo thu chu engtin nge ka shil fi ang ni damdoi na chuan keima ka lo kalanga khoya emoleng chuak lokila ka ti tango ta alo pom ve mai buk shwai ngai chuan ni lo soi don nia a ti chuan ka chang zui lo atu ka in mutur chuan kan in mang tha kan in biak ta ka chuan ka topic zwal po avin pha devin ka shia tingi shilvek mai lo zan ina hian in rule dai mai ula zari na ti chu chu ka du dan po ani ma se an chiat to la ya boina dang lo siam chu ka in thlashung ve dewa du le naktuk lama kan in mu huna mai chan nge ya ka soipui zo ka nga anin remruat dan tur te po ashe zo kang chu
Zinga na van min lo kawa kapa in lo ho roti a ti deuh to nga tumbar chunga ka ho chu kongka a taka lo dinga adin na bula chuan ka thom no be ka omle omlo ka mel ngal roi mai ma se a omlo hlawa a meli ro ni zan ang thavin ala nel chuang lo in siam la father Joseph ai va mute ang in chunga lu pa ina ti a hei hi ati dan zia ani a thu kan oi lowi mo adu lo zong anga kan chuan father hne na min shwaya min tong trai tir thina a za thak du in kan u nau chuan chu kan hlau hle thin kan len deuh nu hian atingai talawa mani deuh kha chuan do du au it zurula yamana chumi tum chuan a shwaya tuna kemin shwaya tumani mel hi kaman lo nidanga ni mai chauka alu pheipa akati chuan ingangi man lo arun tipor hlura damdoina ka classmate oma ka kan lokton ti in chuan lam ka siama a oyemo oi lowimo ka poisa lo kalero ka tumru hle I hotlai do nimni kan le thunai kal thei thawalom a ti chuan chang lovin bathroom a kalu sandai ka va chwa le chuan kanu nen bazar turin an lo chuak mana a om lo laia chwa man tumin ka pindan lam ka pan thuaya ka khuma chuan ka phone alo oma lalrim tuang message le ko la lo tam ngang mai engma chang lo chuan ka in siam zui mol mola biak chak na ka nei hlol lo ani he an thil tum hi kaltlang pui ka tum lo boka ani ne na in bak kai kher chu chulin ka shelo bok ka in siam zo a lalbera ka kola alo chang ve fata damdoina tangin ka lo chuak ton se a local du kher su ka lo koi mayang alo ti wang chuan ko na ka lo nga tur thu shilin phone chu ka da zuya kon ka thlen chuan alo la thlen lo wangin waiting sheta ka thuri a rem tuanga message te chu ka chiara min la du thu le ama she thiam tura min ngin na lam hlira ni kama a hlim tharun lang ka mu rwal chuan ka hoi chuak wata hlim mel pusar chungin min lo en reng to I lo thin lai ka shemya lo ka ti chuan I phone bi na salu tuka ti pa ina kyai suka kan kal na tur ka sota anin ka kal du na min zot le thung kan len chwa tun masak ber tuma kan kal na huna khan kal ka rota abai ka kan in phur lai chuan ka thil soidan tur ka ngai to loka a mechia zokin in ruk ro chu aza thak ti deuh vew ma ila du than tur dang ka nei to tlat lawani ako nga chuan ngit devin ka kwa a taksa chu alum vungvunga a hnung phei chu a sa huam a ngom ka khoi chuan alo thlan dap maya a khwa a sikani karing lalber idam lawem ni ka zia to lutuk ni chin lokhan na chok na ka iya alo ti a ngai chalo deuh chuan adara ka vuana abula ka omlai po hian ka ngai ngoi reng mai chan ka hlau to e mani soidu engi moi nei tiro kho thlir mun kan thlen chuan min kwa vongvong pa ina ti a mel chu ka ena ni dang ang thavin a mel tha a ma ni in ring tok tak mel kha ala dang lam lo kan bo dai tu em ka ti chuan anui suk du deuh thau mai ner sak chungina ti a ka thu soi chu ala thu tak vak lo nge min chang ol sam khop mai ka pa khan min lo bum renga ka ti chuan ngun setin min ena zo na min zo thau lo ni zana rem tuanga palai te an lo kala ami ta tak en chung chuan ka ti a ngoi renga min en ringut chu mak ka ti tingi ngoi renga ka ti a kalom lo leklek tukina kanu in min shil to a ron ti chuan thok kala hak an lo shele vek to rala tangin an lo she si a an ngai dan po adang khopang le chuan engtin mit tu nam le tan ringot mai kanu chuan zan ina palai kan ti ranga ti a ti zoi ru ya khai o palai an lo kalani chuan kapa in engtin nge lo chhon don la ka chiang si palai in kal thwa chu mi sha ta po za thak lu tuk deuh chu ani ma se karem tilawa a ti le lo ya ingi omzia ka she thiam pha hau lo irem tilong mo ka o a chuan mak ka ti na alang thei hia la ani chuan alu lo bunga ta karil ru ana veng mai lom lo ngam ture ro ka ni hau lo ma se karil ru na tak zet ama pon ka shil to che kha nu pui ka nei do na ni chuan nangma chia ka nei yang che e mai chu nei ka tum lo alo ti le chuan he ka pet fan ringot ke ma chungchang a soi mo ka ti a e mai chungchang zo ka ni a soi ni e ma inei turin an ti le che ni mo ka ti zoi ra ya e mai u in ka nu lo bia a in leng dang inei thu lo so ya
kan nu thin rim ruat na mai ania enga ma ngai su ni danga po athu ka oi ngai chuang hleinem min kwa nge sal pa ina ti le a ka taksa te chu an zui zo vek main ka sia a mel chu ka en wangwanga min la nei du thawim lung che tak chuan ka ti a ani chu alo nui mai ita alom ka ni LALBERA hian engti khuna po nei che in pe ring a ti chuan mitui ka dang thei to lo cha phal lo ma se ka chap ta thawani engtin nge kan ti ta kang ti a mel ke en lai chuan a kutin ka bianga mitui luang chu aron tuaya muang chang aron kun hyamin a muin ka chala ron nora min to na chu asa ham hama a biang ka lo dum chuan a khwa lo sikvura ama la chu engma na nei lo ang hlawina thung idu than na ni ro se o in so ka chwa sananga min lo zui ve du angem idu lo ni po in soi che lo la idu da na piang in kan ti donia ka du ber chu hlim takai hi ni mai chiang taka min en chungina ti a enga nge mo ka han zui du lo te lu lang le hi ka be se ni chun zo ka ni ikal na pianga ka zui zel don che ma se a shi deu mai the ania ka chung te ka kal sananga nang pon chu tiang ti ve chu angai do na engma nei kan nei lawanga idu ang song po ka pe thei kher lo mai the che ani a ti chuan teu lo mai ka in chir lawang ka lo ti ve va ta a du dan chuan kan in kan chwa san ve ve anga in lua du na du ani a chian pa te in bula in ro ka thu a soya zinga lo zong lok vek tu ani mel mi te ngaya chuan thil moi lo tak chu ani nge yang ma se enge ti thei kan nei to chuan le zana chuan ka pa le nawanin Father Joseph ani na chuan kan vakal tange ya nawanin kan lu chunga kut ngatin min tong trai saka ka pa chuan swal pon na em chu min nei tir lova rei lovin kan hole ngal thoi bok naktuk zana in leng kan nei le do na nia khoya ma lo te chuak su tuk chuan kan ei lain ka pa chuan ati a rilru a ro man na kalo nei lok sa awangin a thil soi chu ka chang boi du lova a hun lo thleng sela atum angin thila thlengem ti kan enang chu zan la ya chuan ka thom no ka siam mol mola ka document le ka thil poi mo te chu airbag ka khung khoma LALBERAn dar khata min lo shwai tur thu asoya ma se tu na chuan dar som pakhat le achan ve chi ala ni ka phi ching to maya ahma sa ain ka bungrwa te chu ka keng du tho hle bok ka hole to don lo ti in ka in shil mol ring ni e ka hole to turani lo dar som pani a pel hlik ti a min lo teksa a thian te anga mek thu le an in pe chep thu alo soya ro puya lo ho thavi le to si a aron thu ral pui ka hlau ru khop mai ro puya chu ka ring lo ti na ni lovin te ne na alo soi pal hlo ani chuan kan tum aya ma in rem tuang ale ka pa be nga thleng man nge yang ka kol ngal thoya alak ral chuan tu ne ngin local do na ka ti fata in isale jemalanin a ti chuan ka lo tho huai kan in biak zo nu lok chuan ro aron sur zuya kan rim rot na chu atlol ka hlau ngang mai a han le mai do ni mukati lain atla tam tial le ta nga la tukvera chuan dakin kong puilam chu ka clear sek ring he tiang ro asur tamani chuan an local thei ho lawang khuma chuan thu in ka phone chu ka en sek ringa ka ko le pu in atlang thei to lawa kamang ang le tan der to zan in ani lo chuan naktuk chu atep ter lu tuk do na chhun lama la ka chuak le thei lo emo ani phei chuan zan in nge ya he in ka chwa san hmana nga yang dar khatari a kami nga te chu an la re vung mai pon lam step lo zu nga mai to rem mani ka te rum ruma ro sur noi an local chu ka be se ngam cha si lo ma se an local thei hlawani chuan ro sur beng chen laia ka bung ro ther thlak chu arem khopang chiang ngam cha lo chung chuan ka bung ro chu ka ther chuak ta thawa thom dim takin in noi kai lo na chuan ka pen thla them ma nawa emo ka pa zunzung tur thau chuak ka tok thu tang ti chu ka thil hlo berani pona ka thlen rwal chuan ka tho huai mai step to pa chuan thu in ka ngak tarana ro sur beng ching thom bak chu thom dang sha tur om lo a vot hle a ka khur lo chau to kong pui sir tuiluan kura tui hok luang dam te zari te in kota street light ro sur noi eng po phat te chuan thil mi ngai to chwa tira khamizan LALBERA ro sur na satak noya min mutura a local zan khan tuna ka din na lai muna nge hian in ko in lungchim takin kan info pani kha
stepa kan chut dun na mun chu ka en wangwanga ka ngai zualin a mel mu hlan ka nga khlel hle bok ka phone ron rik rualin kan ko ta chuan kara ron ding ri ta ta anunga bai ka lo lang ve zat boka anma ni nge yan ni tukvira tanga lo dakin ene san min lo hoya chuti lai chuan kalampanin lalbera alo phei lok lok boka kara son chuang ro asuna salutuka ishitlang palang ka bek pani ron khai vut pa chuan ati a Gabrielan kar nunga lo honga alo telvi angti ngai na ka shelo sit ma aje mala chu po chuan min lo nui sanga an lampan chuan man mo takin katlan phei thabok kan in kar chu toy viau ma se ka hu na saman viau thawani lalbera chuan ka thom no bek chu kar nunga aron da luta kan tlan chuak ta chu ka ha dam song song ka hlim mel chu ka lo tilang dewanyang je malan min lo chai zau kan hnung maya lalbera alo tlana kan tlan chak bok si a accident ka hlau ngang mai ns man mo wa ka ngai to hleinem tlan chak wak tu su hnunga mi so tlan chak lutuk ka ti chuan gap chu alo nuya I chanu eng mai shil lawem ni avuina sanya alo ti chuan ka in thlashung ve khop mai nang pui lo tel ve ka ring me lawa tun lai chu hetiang nei no hi kan nya engma hi ka ngai to man lo ma se in lo she thawa kalom hle mai ka ti chuan tlaya khana lo kala a phili ema I chanu in kalpui turin min ti lom nung lam mel zau pa ina ti a anni hawin min tel pui chu thla anti muang tak zet ani khuilama nge kan kal don ka ti chuan enisan an venga kan kal tur thu alo soya in ina mo ka lo te le wata in ina zo kan venga in lwa tur kan mulom in nu pa in lwa tur nui vur vur chungina ti a naima mo chuan ka lo ngai to sak ton chenia Gabriela na lo ti boka ka nui lo thei lo tuna hian ka hlim hle ti bak chu ka omdan soi fiana dang ka shelawani kutzul zau vak lawa hian motor chu ati dinga la chukri su jemala na lo ti wang chuan kan la thu tari a enne sa chuak ta chuan kan ma zona in pakhat chu apana lalberan anunga azui ve buk rei lo te a lo let li in an lo chhuatna bul maya asam type in la thar ang ring tak chu an pana chu kan in tur chu ani nge yang kum kharan honga in chung lama chuan engaron ngal thuaya lalbera lo chuak le kan lamaron pan chu ka musuya tirule jemala na ti ta ka chuan kum khar chu ka honga lalberan a jacketin min lo zar hle thuaya in lampana kan kal lai chuan a mel chu ka en thina ke ang thavin a hlim mela mo anuam tak zet kan in tur chu alian lo ma se a chung chu a fel fai thapa bedroom pani omin sitting room le chauka chu inzuma midang la lwa lo saktharani ti a shat le bok kan in lwa ta na ka hausa ania ka kian che uni hi ene san lo ti chuan lom thu ka shil mol mol amana cho ka lo esia donia wang fe ena ti a kan phal lawang lalbera na ti chuan adu lo na samai kan thom no te karem fel lai chuan an chan ho chuan an ri barbara zan re ani to wangin re omlovin min ho san za yan re la naktu ka megi nen kan lo kalang Gabriela chuan ati a naw pang ho po lo shwai ro ti in an ho tur chu ka thla bok in thakla isam khati ro thwai ro ti a dot mel zetamin mel tu chu panin ka kwa vong vonga a thom no hu a phel to wangin sleeveless nen chi a oma a taksa chu alum vong vong ishitlang nge a ti chuan nangpo ka lo ti zoi se pa in enin kan nui le ri chin khumne thutleng te hi khoya changai ne nge in thak molmol pa in ka ti a chau ka bung ruat thlengin a omsa vek bok si a mak ka ti deuh viawani karu khom a lo ti chuan phok zetin ka va en khuma chuan thu on duai chungin min lo nuya chau ka bung ruah hi nu siam te ta karu kania khumle thutleng hi chu enne chata an in dan na tur ka hori a nakina kan rul mai dunia a ti a kanui lo thei lo ka shat lowin alo boy hle ni mela kila chuan engma ka ngai to pui der lawa ka thom no bak engma ken lu ka nei lo le ngal ini sa chuan alo phal ve mai amo ring hlel rum rum chungin ka ti a he tiang em ema in phal hi mak ka tilek lek ani ka poisa ba tewalum a phal lo ngam hleinem anu pui po kan ruk pui ve thawania alo ti sam et chu wangot chuan mo ka ti le chuan chu wangot lo po chuan a phalanga yelom a phal lo ten kan vak vai dun dun asin
wang fe ina ti a ka zot zui zel du tabik lo thian inkar thil te po ania nge ene sa chu lom thu kan shil thatangai ani chu ka shil to alom a theng hi levek to zo kang ti pa in amut na kum sir chu abeng thak thaka abula ka va in thol rwal chuan dot devin min lo ko a nu siam te bung roi ru na sabok si a jela kan tang mai lawang mo ka ti chuan anuya za khop mai je malan min bazar puya ka leive nuala lom nu siam te chu local po ni se a bung roi engma she sang lawang ti in min kwa tha sau sau kan chung te chu an sango tangle ka ti chuan apoi lo kan ti dayan ngai chong hleinem tuna tang chuan kan upui cha hi ka ngai to tu ang ti pa in ka hmuya aron fop chawa alung oi mil chu mo anuam tak zet ti hian kan in nei ti na mo ka ti a mo mangram te po ang rum rum zo ka ni tingi ama ke ti em ni nui lek lek chungina ti a makvi e ma se nuam e ka ti chuan ngai fashion hian min mela he tiang arang hian engki mi lo ti veka ama ka lum kamu mangani ang ti ka hlau zok ka soi zong chuan ka lunga chelek lek hial mai ka thei pho chuan kala ti sak zelang che ti pa in min fop le wangwanga ka kham thei lo lungchim takin a fo na chu ka chang le ta ka hmangai laka ka luan liam na hian top china nei to kher lawang hun har sa tak kan pal tlang chung po in ka ta na in pek na te ami ngai sak na te hi engtia chan le tur nge sheri lo ma ila atan nupui cha tak ni ru ka tum tlata ni naktu ka enge thleng don ti lam ngai tua ka du lawa tun huna chau hian chen ri ka du i chawem muthili du to em min zo takna in azo na chana chu dong lo ma se poya ti haup lo ti chu amit me nga lang reng mai kamuta chuak lo ka ti chuan amit meng nal fashion chuan omze nei zetin min mela ka ngai tuang hi angai tua ve mek ti ka sia ka kor hak lai chu dimte ina pot chawa ka lo pui lai po chuan ka laka changa mit la son lavin min en ringa ka zamwanga ka khuru dar dar te chu a sheve hawin ka ring lo a thuam no phelin min fop le a du tho le war takin a che chhun zoma a che ta na piang chu kata na voi khatna ani ka lo suang to thin dan ang chu ani lo ma se kata na mi pa ma saber ani a ka hmangai em buk chu wangin pathian le kaushan ma a chicham na thu tiam pui kher lo ma ila ata na impum pek chu kala du fanani ka bianga mit tuiluang chu toy hulin dimte in min fopa ka engkim ka hlanta khi ka hmangai ka lalbera ania lom midang te chuan engtiang pu in soisela apoi lo ata chau ka ni ti hi mi zongzong in an la sia ang engi ngai to a min en vung laia ka ti chuan adang lambik ti zong in min changa engi danglam a thil soi chu ka she thiam zan lo ani i voi khatna ania kata na ni ve lo ti shat kha a ti chuan ka hnual roi tingi tun huna chu tiang thu te a soi chwa mai le tingi danglama lom vak lo chunga ka ti chuan ka hmangai wang che in a ti le maya ka sam chu ka beklama hui chau pa in min en le wang phota nang chuan i she thiam pha kher lawang kan hmangai tak te nen chuan adang lambi ka he tiang hian kala ngai lo ka tan hian ni dang lambi ka lom a ti chuan ka hlim veng mai ka tan na special ang bokin atan ka special ve ti asoya chu bak thil dang ka ma mo chuang lo ni e in hmangai te in kara chuan dang lambik na anei ngei turania lom a o ma chuan ka bei hle a tun hun hi kan tong nun de to don silawa chel din thei ka cha ka ni zinga chuan ma taka ka thawa ka nom sam meu lo kana deu chem thu min ka sia kan mutlem viau na in ani po a har rang hle a alo tho chuan intify zo to in erung bol dan tur ka lo ngai to me ka ni ivan thoma ve ka samrun zu thok pa in ati a ges thuk bula ngoi renga ka lo ding chu makti mel lek in min en bok thil dang zong chu kan nei a erung bol tur ber kan nei lo ani hi ka ti chuan a she chuak ve chia hai hot thak lutuk an ti chuak luta ini satena frozen meat ka lei ho pola omvek a hla chuang lawa ka wa tan luk ange tuilum lo chuang mai ro ti in a helmet ne na in khai chuak zoya noi var chungin akal liam chu ka ena ti hian nu pa ang chuan kan chu ani to mai si a kan chung ten engtin tak nga yang mo
ge sa chuan tuilum ka chuanga lo ma pa in chuat no ka tuma ni zan khan ro sur bok nen kan rap chiao ni khop mai ma se chuat no na tur tak ngel po kan lo nei lo veranda a thir tlang bana chuan ponche rong kai nian nuan hi alo in banga chu sofa in ka manga a fai mo ngei mai carpet kan pha fa tangai do na ni hi ka tiril ruk lai mekin lalbera chu alo thlenga polythene bekin eng mo hi aron khai ho chewa khai na le sanga ti angring ani fridge kan nei silova iwale hnem ve kalo ti chuan khai na hi ene sanu min pe kania a ti a ma se tingi bu fai le lowa nui chunga ka ti le chuan a chala beng ri thlop a hai ho ta chuak le tlat to ka vakal le mayange ti in a in her futa chuta ron le hoile in I pasal hi a ti ve ngata akal sui nal ka nui zui kara a hai hot lu tuk hi ama nen po in me hlol lawani e rung ka bol mol lai chuan do kan ti te a phone kal san chu alo ri a lo kol tu chu anu ani lak tur nge lak lo mai tur ti chu ka ngai to boy na samaya chang ringu tila enge ka soyang ka shelo ka rik zo tir thak ringu ta ka omanuam lawin ka hlau thong ngal em ringot ka phone ka ena ka chung te lam thung chu an la re vungvunga tuna zingdar sari bor chawala ni a tho po an la thau chuak kherin ka ring lo lalbera lo let le chuan bu fai be ka ron phur ho a lo hlan thlak sak tuma ka lo ban chu min hel nula ene salo kal duna chu chung ke pangai mai thei tui khoina hi in nei tu pa in min siam sak lok ton ani chu a ti zunga tui da khol na turpo kan nei lo chuat no na po nei lo kan nga lo tuk voin chu kan bazar tu nim nyang poisa ka nei ve nuala nia poisa chu ka nei lom chu nulama kan chuak ton nia a lo ti ve ma ya e rong kan bol du na chau ka che chu zeilo ve hai takani lo va mu mai te ka ti deu ringa aning ve deu anyang in bol turin baju malut ta da ya in bol pa a zai ri chungai thla in kanui mai ti tak zetin han zai ve thin sila chuan zai thiam tak zong ani a in bol zu a tuk thuan kan ei du na fiam thu tho shan pa lem se lo hian nui na tur zong in a tong ringa abula om chu kanui ring mai ani ka chung te la chu kalo mang hil de ra nawan min lo ko lo phei sela chuan karil ruha na po kalo hre changle to lo uvite kapa in tui thlara du ni lo chuan ron horo se ngai dam na chete kalalan tir theila hiana ti nia ti in kanau chu aron hlau thong khop mai ma se le tuma chuak ka ni to lova hole po ni ila pasal dang min nei tira tum mia wa le chu ka tum to lo burani kalo ho don lo thu shi ro naw ati na lam piang hoi ka tum to lo min tui thlara du ni poi na poi lo a thu lom kalo ti ve maka thin rim viau ma ila ka chung ri le ro ana vong tho a chan chu min sing tu kapa ani tlata kanu in phone chu alo lak sak chu ya khuya ngin arun ti chau lura kan na chu shilpo ka du ri lo kanu chuan min chan ti she thau ma ila kapa la ka thil chep chu atan thil she takani ve tlata chu wangin ka shil thei bik lawani ipani nei dan hi chu min ti mang ang khop mai ti ngai na cheu po ka she to lo eng po ni se puitling ni to a itana chutur po ithla sang thiam tu ra ka ngai che a ani khai thlang mau mai si a ke chuan kanyal bur lawang che ilim na alum kan du ber ipa ero aril ru se hel ema nangpon dan ni thiam don nia a ti le luama kanu o chuan kalunga ti chele roi to nu kalo ho to don lo ani pon an ina chwa sana nu kul teu chunga ka ti chuan engpo ni se in enkol thala ani pon achung te chwa sana apan ngam che ani chuan alo du ve tak che po anyang indu dan khan han ompot mai te u aron tile dap pa kanu ril rupo ka ti boile hle to ani kanu nen kan in biak zo nu lok chuan ene sale papakhathi an lo lut hlola vite tui khoina kan lo siam do na nia ene sana ti chuan bajuma lalbera thu ka lo shilwat chuma chung zong chuan tui khoina an siama an boy re ema wangin bazar turpon kan chuak ma theilawa an ho meu chuan chonu herani ter to kan thil lei tur list te chu ka siama mamo chu kan nga ngang mai fridge kan lei do nim ni alo ti chuan ai angai lo azwal pui cha tiri ang ani lo chuan kan in seng na sa don lu tuk ka lo ti ve zunga
Puisa ka nei alom ka u ne na kan join economy ka la chuak thayang ATM card po ka kola a ti takna in usang puya sum lo man sakringut chu ka in thlasung ani ka economy mangma saila ka ti la chuan adu big der si lo bazar turin kan chuaka kan mamo ka sia chwa zongzong ka le nu chuan bai ka in phur ho ngai na dir lo maya a chen ka phur tira ke taxi in ka ho thunga in kan thlen nu chuan ka in rem thamol mola chu ti lai in nawale kanu in min lo kol chok sek renga kan na hun chu ka pa in shenge nge turin a lo ti ni takani lo hola example lai pa in adua rem tlanga palai te po kan rem lo thu kan lo shilang ati ni chu kanu in aron ti chuan ka oi lo ru khop mai a ma pu in min buma arukin rem tlanga nen min lo phia ru ni kha ka lo ho don lo pasal ka nei to ka ti mi a kanu pula chu tiang te to la ka soi chu ka in thiam lo veu na in lung oi lo sa nen han nyal dan dang ka she lo wani karli in exam do na exam itum lo im ni a ti le po chuan tum lo na ka zong mayang ti in ka changa ilo ho don lo wani po in exam thoro i le khabu chu inaw ka lo da ti rang in na chu soi ro lom lo se ta kanu in ti chuan ngai to na abuai le deu exam chu a tha ka ti ma se kan na shil chu ka she hle thung kanu ka biak lai me ka kan kong khara ron lang te wang chuan ka tim cho ya nu zana kan in bele do nia ti in phone chu ka ti top ri a lalbera nu le pa te lo in sui lut mek chu ngoi rengin ka lo ena pindana changa lalbera lo chuak chuan aron mu ve ngal sat bok lal nun sangai lo ambush le pekani mo ner sok chunga anu en pa chuan a ti a ilak tlak lo e mai he tiang rengot a khosak rengot mai anu chuan a lo ti hlaka in lo kal don chuan lo soi ma sak ve tura lom ka kitar khalo cha cheu ka du sin ati laya nu siam te ming thi pram chu nui lek lek chungina ena ke yeru tisetin an pi a kadinga nuam lo ka ti kher mai mola po hian moljin to ka ommal somlu anu in vin se ta ati ta ka chuan a ke kor ipte zen hlan chungin anu chu a ena bing cheng hloi thin su then nai nan she phange apa chuan a lo ti ve buk vi te pa ina ti dan zong zong che kha ishe renga ni lom ni in du tok na te po nei ve ta che anu thil soi lai chuan kalam lo huin lo vokal son lok mai ro zoi ru hiana ti a chu chu ke pun a tha zokin ka shia veranda a chuan chuakin an chong chu ka ngai thlasui ta thawa anu ang hlai hlai ri chuan tho a ti pik tup mai khatiang khopa a nar nu a chepo ke ni chuan kan pom sak che a ama lama har sana kan nei ma sa po ni bik lo kan palai te do tin a lo chhona khatiang mi swala ka khan in pha niam kan tum reng reng hleinem nang mai in ti te mai ti te hi sha em an fanu hi phu lo te an ti che ani lom ni ti ang renga rinok adu du danin min soi sela poi ka ti hleinem ka phu lo miawa lom lalbera chuana ti maya malsom nangma che in ngai to lovin I chung te hi ngai to vero vin je ta nu siam te na ti le chuan awamak wak wak o a thin rim lo zong ina soi thei parina na lo ti a khatin lo tan je azel su nangma ni khwa khir lo lu tuk wanga ril ru puitling pu thei me alawani hi tuna po han en ta che chung ko in nga na tur min chom tu turani ti po shelawin nu puya ruk zana a indan ngal ringot hi nu siam te ina ti le chuan ka chom me lo che mai skula changai chol huna po pension ni la dona chom tu che in chance ka nei lo shim shim nui o lek lek chungin lalbera na lo ti a an mel chu ka wa mu phalo na a nu siam te ero alom lo hle in karing ron ho ang che ipi le pu te ngai dan po ni zawsai to lo palai in kal thwa te pe chu a za ina za thlak lu tuk tat arwa ti po ngai to tella hetia omringot turani lo okay dam de uzo ka nu siam te na ti chuan lalbera chan na kalo ngai changa kalo ho theilawang vi te ina chung te kalsana tuna chuan keima chau hi achung kwa kani to kalo ho don ni chuan ama ne na kan lo ho anga yang ati laya lalbera o chu a nghet char mai ka din na muna kalo in pet ru fan fana athil soi toite chuan ata a min siam hlia hle ani idu le ron ho malek la ni mayalum apa che dan wang shim shim po hian lo lu turin ka du to bik lo nu siam te ina tile chu parina na lo khap wat ani chuan va ho to ro ni danga chuan inui varvar thei ani lo chuan local to su lalbera na lo ti nguta in beng ri thlop thom ka shia
anu chuan lalbera chu abeng ani hmel itu hmel nen kha ni lo leng thin do nia pakhat la chuan ala ti tak deuh dewa tun hun hi anu run lui hun ani lo sin le ka hlau ang nge in ari le thlopa anu chu a chhai kol chiang ani tukver dar thalanga changa ka vathlek lai chuan lalbera chuan abana toy fut futa nui tho chungin anu chu amel boka annu fa inkar chu ka she thiam pha ve meu lo thlatin in check up inga ya therapy la ki ngai reng bok engtia khu sak ngei tum I bike po I tho chuai ankle zo lo lain ka in dange te iti I run ho lo ni chuan ka poisa cheng khat poi mang to don lo nia anu ina ti hlak hlak lai chuan amak ti ina lo chek le hlak thina mi pa ka nia lom le na ka zong mayang a ti sam e ta I u bula gym ankle dil mai la apa in lo te zau chu lo soi mai mai su nu siam te chuan na lo ti le thlara apa zok chu angoi dak mai na ka mu ve mayang min ngai to lowin va ho to ro lalbera bok chuana ti le a lo ho la I bike tu deuh kha ka le sak ton che nia I sum do na tur po ka ngai to sakang che I lo ho ni chuan veli polet veli mai do na lom nu siam te o chu adam le thlup to a oki a thlak zung zung mai chu mak ka ti lo ho te chu ka du alom ma se ka nu pui tel lo chuan ka lo ho don lo pakhat chuan na lo ti vele mia chu tin na na lo ho reng reng su ka thlem non to lowang che anu chuan atita era ho tuma kong khar lama ron pan lai chuan ke chu a mu lo thei ang ber turin tuizem phena ka thulu ta tiang im fa pamol han ne mai chu an motor da na lampan chung chuan ala ti phei hlak hlak an tlan liam nu chuan ka tho hwai maya ka chan na lama ka kut ka lo hum thlan dup man lo lu to la ka hnung lama changa alo ti chuan ka hoi chuak wata tukver hongin min lo en reng to ka thau chuak chem chema ka tha asa lo kher mai chu e ka fasiama lalbera chu engma thleng lo ang makina oma soipui chak viau ma ila ama na soizui silawa soinga ya arwat lo nge muni kara liama ka chungte lampun ho turin min la som ngor hle a chu tiang bokin lalbera po ma se atu ve ma chuan kan uk sak thadu lawa usang puya ero chuan min ron tlo jing hle mil hlim lo min mu ngai lawa mi papui tling takle fel takani in ka sia exam chu ka nei talawa adon naya ka in buat sai that lo wanga zom lo ka ni deuh ber lalbera chante an lo leng fawa chu te an e khom thina kan ina zu in ka phal lo wangin re takan leng ngai lo thung rim twangan min lo bia ka tum faw wangin a number chu ka bloka eng thil pui mo ma soitura nei lo ti ka chiang via wani na ka zonga Gabriela te hotela na chete chu a oma na thazo ka mu ma chu tho mai po ka she lo lain lalberan arem te tlat lo hotela tho chuan tlema ka ho tlai de wangai do na chu remati lo chan berani private school a ka thok tari a lo phei chu atam lo ma se a na ero nom ka ti chi takani thung lalbera chuan usang puya gym pakhata en kol ri a amni po achung te dang nen chuan an la in tlo po bik lawa anu le api inan ngai to hle thin usang puya bula in check up to le therapy la turin an lo cha jing khop mai a huna chuan usang puya na shwai mai thina ama po adam thasot viawa in soisil na anei po ka shengai lo wani a chian te an lo leng fo takna in ama berhi aleng chuak khat hle a alen chwa tumpo in ma taka alo ho le thin zuri manam ngai lawa ruimel apungai heklo kan in karpo acha in kan hlim duna kan hlimna ti swal turin thlathum hnu a naw ka keng zuya ka shil tir chuan a ham hai deu naw te chu mi pani se atingang maya a phurin mi adwat em reng bok naw paita na e tur tha anti angchi chu a leimol mol renga ka hna po chu chol mai turin min tingal boka kela in ka pumalen ma chu chol ka du bik lo beise na sang tak nen ma hun kan thlir du na sumlama har sat na kan nei ri lawa kan pani in kara that boka wangin kan hlim dun ve hle ani kanaw pai thu chu kanu ka shil ve a min mu turin alo kal thuaya alo kal tum chuan vitamin le e tur che sang sang min lo ken saka achungka in soilo ma se min lompui ve hle te ka sia damdoi e tur te naw pai la ya ti le ti lo tur te min shil ve mol mol kan in lwa chu a thle kwala nakina in ma mo lo soila inaw ka lo le tir dunya ati a
LALBERA chan chin po min zot ve luam a felim ala rui ngayim ti ang ring ani kalau chan dan wang chuan hadam hoi me la pu tlai e rong bol huna nawa na lo lama an kal don chuan poisa min peringot mai nau pai lai chuan in enkol thatanga ya i e chak zong leina ni mangdon ya a ti a nu te nge nge ami du sakna chuan thla ti mang song songa nu ka ul lek lek hial ani kanu te kalyam nu loka LALBERA alo thlenga in leng kan nei lo do kana thingpui no ruak en pa chuan a ti a kanu lo lenga theile damdoi te min lo kena ka ti a ka hlim zia chu ka mela po a hriat thein ka ring ava felve voini cholem ni a thil khai lai min ron pe zuya ni dang ang bukin ice cream le ei tur che sang sang ani kanu in min lo kol sia chunu a ka homa da yalom ka ti chuan chol dai to maila inau pai chung chu ina lo omjok la a ti le zawa keima chawa in om ka pe bi kleinim nang lai chuak dai zil buk si pangchang fe a ka ti chuan a lo nui suk i du chuan ka bulei lo kal ve tu nia ma se ni lengin mi ri choi lai mu anga ya a ha thla ki ti mai thei ani a ti nu nu a chu tiang kher kher chu ka chak lo top mai zan re khama ka laptop a movie kan endu na amu thulup lup ring a chaw deuh ni ngei turani puan ka sin thatira ke ro ka ke sa wangin kamu hi lok theilawa he tiang hian tun hnai lok achang khan ka om thina zana hian kamu hil thei lok thin lo ka in let ton seka ka puan sin te ka leng thathul a she om du ngang mai Ezra kamu hil thei lo a oma be sot sot pa ka ti chuan min lo kwa wat ke ka leng zui at ata rang deuh hian a ron khana kaning to e ka ti deuh wang wang khuma changa thau chuakin oi lawala a ka ke chu min hme saka amal chunga ke thwang ar ar chungin khuma chuan ka thu on dia ya ka ke met lai chu ka en ring buk vitamin tlak chami nei ni mai thei a ti chuan ka ngai to boi ve khop mai ingi tlak cham ka nei ang o ka she thiam lo hle mai ka taksa in amamu ang tur ai tamma ni tin ka ezokin ka shia are vele mayang mule toro ka ti chuan min en chungin anuya tikhan mu hil ro i mu thil nuwa ka lo mu ang alo ti ve tlata he tiang hian a thei tokin min duat ve thin in rin ni tlai kha chu Johanna le Ruatan chu an lo eya eni sa chu ei kham lo leng nin kan ri lai lai ya eng tik lai in nge su an lo in hau man ka she lo arim ka sha chuan an lo kai hlom viau to ka han zo la chuan ber mai mai an ti tlat pe ka LALBERA ero ka zo chui du to lo ka du lo zia sha a ka du lo zonga khosak a du tlat ani chuan soi thei ka nei to lo a chian te ta na nel om lo tak ni hi ka du ngai lo wa chu tiang tak chuan ka omin ka in she bok an zu in hi ngai thei lo viau thin ma ila ka in sum sham sham thin midang mu lai in hau le in chwa chal te ka du lo wa a chian te mu lai ngat phei chuan kalung oi lo hle ni po in chong kam vin ka mang ngai lo thingpui ka siam lai chuan fridge ron honga tui bottle la chuak lai chu kalo en ring min mu wang chuan kalma ya tum to chu ading le ta ta min ron nui ton ringot ka in ve lawania o arukin an ina an za lo wang che ani lawania i muan hlau lutuk an tingot peka chu ti mo ti zongin ka lo chang phal tak anga lo lan kha ka du lawani a chian te ho nu chuan in ka ti fai mol mola mutdona a in bwal thina wangin a in bwal na tur tui ka lum saka pindana changa towel ba chunga alo chuak chuan a chala dom vung vung maya angui lupin ka shia bathroom alut chu umzuin kongkhar chu ka beng dat ta Ezra tuilum ka chuanga sin ka ti chuan alo hong le wat nichin loka atuya sat to thu ka shila alo the ngi le man der anat na wang hian a hai hot khopa a the ngil ti sha tir kher lovin ka shil non le mai thina chu chu atan po anom jok ka ring kalau khai lu sak ton che em ni ka ti chuan ka bianga ron fo zau pa in angai lo lovam lum to ro alo ti a o te chu a chaw o viau mai ka mut sana alo mu ve fatang chu ka ti lain a in bol re shape mut muda margariti nen kan in pya ka wangin kalau shelok lo nge nge a thau chua ka ve en chuan badu ma lo la om ringa darkar chan be chuang se taliam to chu tiang em rei chu nidanga in bol ngai lo classic wang lai ani a kwala chu avot na samai si
Ezra izo don to im ka ti chuan min chang hau lo LALBERA bathroom kong khar chu ka beng ridot dota aron hong chu phok zetin ka lo en I englo kha achung ba nok nok engmo in bol zo to em ka lo ti lai amit meng tal tap chu ka mu mai lo tawel ka thei ngul dai a ti chuan ka bang bo deuh hu tawel chui ving reng alom ka ti chuan a han in en ve fu ta ani hi ti le pa in anui toi tu ka ameng phi deuh re mai in ka sia ka in bol rei lawang lovong ro ti alu le mai atum chu kwai herin ka kut pani chuan a bianga ka dom saka zu a in ve nge rui nei ang riau ani I rui nge ni a inom sam lo amita tak en chunga ka ti chuan ka rui ngai to lo ti shat kha ti pa in ka na ro ron piai zau bathroom alu le nu chuan mut san to lowin ka nga ka ke sa chu toiluma chia ka du wangin tui ka chuang zuya alo chua lai chuan chuata ke ka lo chia me ka engma soi set lovin ke shuk na ala a ka ke chu aron chungal mol mola kanui mai han she thiam lo deuh thin mai la min te hlim thin tak zet adu hi chuan mi tua thiam tak mai ani ni aliama kanau pai pu thlani apum ve ta reng mai in soi sel na ka nei lawa chu a hnekin thil ei atuya ka thau tel tel awangin ka in fit lo fiau to tai bur na le kong na ka nei zeu zeu chu ka om olu tuk wanga ka ruat ber school ban nu hian Ezra bula ka kal ve ta fawa an instructor palian pui mai chuan naw pai lai exer lak pui mo zia min lo shil lua ma chu ta tang chuan ma dewa thawin kan kot kong puya chuan ka tei hoi thina ka sil chem chum reng po chu ati zia om ve dewin ka sia tu khat chu kan pani in exer kan la duna veng chen om thleng ke in kan kala kholaya ei tur zwar omna a thil ei ka rota ei in sum hi ka ti hlei thei lo ka cham huam reng mai ani kan holama chuan bike chak dewa tlan hian min ron toi thuak maya leya ka chu nok nge ka bulami chuan ring zetina aw zuya ka le hoi chuan kong koya bike tlan liam chu ka hmu man tro ka ni ka bike kengila chu awa han chak don lo mai mai o LALBERA na ti zui hluka min kai thwa tum chu ka thau chuak mai thei lo ka kerek chu anangut nguta ka bil swal deuh ni ngei turani ka kal bai sui suya ka puang che ati la in ka du bik lo kong kalan tam si a za po za thak in kan thin chuan avung deuh ul to min tuam khong sak nu po in anangit nget ringa khovo wangin ana zwala ka ngai school kal ka ngai bok si thinarim tun ring mai ka shwa yang che bang to mai la a chang voina headmaster ne na soila ati chuan ka tum bara naw nei don nai chu ni se cholpo poi ka tilawa ala hlawi ang reng si engma ti tur nei lem lawa chol ringot chu ka du bik lo skula chuan min thla cholpo chu ka dil shan lo tlai bana min ron lam tur thu a soi wangin kan ban nu chuan ka ngak ri alo kal har em awangin ka call bok gym instructor khan phone alo changa LALBERA chuan a phone a thei ngil ni om tak ani kan nu shwai ka ngai atia alo chuak to hei a phone hi a thei ngil ani hi alo ti alo thang me ka ni ka ring midang an ho tak sap sap awangin pon gate pula kalo nga ka thopui ten an ruala ho tura min som po in kan pain min lo lam do na ti in ka chang se la min ho san diak to ka ngak rei khop mai dar ka ratling thelani ro asurman mai hlo umbok si ngak to lo chuan taxi la in ka ho wangwanga kan in bul ka thlen chuan varanda lo ve fut chu ka va mu min tilom lo tak set rei fe ka nga ka ho ringot lo phei la chuan ka va han ngak thlon na sa don te lul em min ron mu la chu room setin min mela iwa ho tlai ve alo ti por lura ka thin rim ve te lul nen chan po chang boi du lo chuan ka mel ran rana in chung lama ka lu san ta dai dar engza tangin bana kha imeng room le ngal ti pa in pindana ka lu chu min lo zui ve se la ka lo shwa yang chei tia ni lum ni I lo kal le top si lo mi te chui la vin le ta nga la ti taw bar chung chuan ka bek chu khum chunga ka the pheya a mel ka in la chuan a mui lo pet soi na nga vo in chu ka boi dewa a ti zoi su ani don kha I phone poi thei hil dai alom a in dap rak raka ka ngai sak zui lem lo e rung ka bol lai chuan do kan kilin lo thu
tum vau reng mai chu ka nui taringot thin rim chak em thin rim na tur she si lo hi ang ber ka phone chu ka vala te ang ti pa ina thau hluaya do kana a helmet da chu aban ngal vut bok lak angai hleinim naktu ka ring ngal mai ro ka ti chuan in thla shun mel deuh hian min en chera thule in angoi vungvunga thoka la le hluai thina eng thile mo rel ru kapru tu nei angma ina oma ngaya ti thalo lik ani kan ngam sam lo emai kamudon johana te an local chuan min lo kai tho don ya ati a mutura akal zui chu ngai thazan lo chuan ka en zuya ani hi anat na wang hian atal boy le deuh tlat to in ka sia usang puya shil mai turem moni don le zan re tura kai tho katum chu amut tui ema wangin ka kai tho she dewa ma se kalsan le mai ka tum lai chuan atong vai nia ni a pang ka de chuan alo sale fur to ka kai tho zuya chu ka i chak ri lo nang ma in e mai ro o meng phi chial chungina ti min timang ang tak zeta ni na chok na ka etir nu chuan amutha sat usang puya chu ka vakol tangot naktu khi in check up ni lom adam doi kan thlak tir don ya alo ti akhwa sikher zel hi ka she thiam lo enga tinge moni don le ka ti chuan angai na fa ka she bik lo doctor ten anat na hi pon lam ni lovin mental lam ani anti mo mai si ma se anat na chu apiangin alu ana atal boy ngal zel maya engi mutaki thil fel le lo mani abula chuan mu in ka kwa hle chuta kalam ron hoin ka oma amaya phum sawa nget dewin min ko a thosa ham chu ka kor hak chana tangpo chuan ka she theya amu hilmia loti ka shia anung chu ka beng theka duata ni ti in she takin ka oma abe thama nu fa te po kan ang lek mai min ko ro min pom nge sau pa ti chuan aya ngit le zwal chuan ka lo ko rei lo te amu hi le thuai bo zinga ka tho chuan alo tho chuak dai to chau kalama thil kang resar sar thom ka sha chuan kanui sak ka wa chwa phei chuan ar tu elo kanga dam thavar me la pule to mak ka tilek hial ani i thadeu to emni ka ti chuan that lo lai ka nei lo mit min siai zau chungina ti lo thu ro choi ka lo siam don ti le chera min nem thu ta wala chom me siam ron chho phau chu enin kanui mai athil siam chu artui le tomato achanga siam hlir ani ma dewa usang puya lo thlenga in check up tur chuan an in zui chuaka ke ro school lampanin ka chuak thung school ka thlen nu po chuan ril ru alwa reng mai doctor chuan engtin nge lo ti ang o chhun chol po in engma aron sui lawa result ta chani ka ringot tlaya ka ho chuan alo thleng diam to inge vu in result chu okizang khaiwa akati chuan angai ang thau khani mai damdoi dang min chole ngai sam mel fe in alo ti a mela ero ning mela lang chumi zan chuan johana te chan hau jema la telin an lo lenga an ri le lu lalbera po na anei lo waniang anui ring ham viawani omero atinuam ve em luya tha aliam le meu chuan ani po adam thale to viawa jim lama ni tinakala usang puyan ajim pakhat jok chu akuta ada chota na chu atuya nyang pe lo taka chwa po anei ve ngai lo ke ve thung chuan in soisil na neu ka nei chawa school a thok to lo tura min shil cham chi chung po in kala te lui ve sel thawa kan in hau phalo na in alom lo hle thin chu wang chuan ke pun chol mai chu a tha in ka sheta headmaster bula ka soi chuan thlani vel chu kal le la ilarai lian lo buka final exam chu a lo chol mai ro alo ti ka nyal zui tabik lo zan khat kamu chu kataina wangin ka har hlola zun ka che ta emo ka ti man hial ma se ka en chen chuan ka thi lo put ring maya atam lo na in lo thon na hlirin ka khat isra thaute ka va soi nok ka aron har rang khop mai ka thi pu tania ka ti chuan a thlane kha in khu that le sat pa hian ati haru ka thi hi pu turani lo raila thi pu chu ni dan turani lo ka ti le chuan aron thu chuak ngal zot tinge diklo omem ni mela lo thon na chu ka mu mai lo ke ai ma in a lo thon mel zo ka shelo kanu kan biange ti le kanu kol ka rwala ani po alo mu to thil om zia ka shil chuan lau thom vak su thi put ve zeu chu om thina lom
are về lệ mai yang đô đủ aka bài lại khăn kể bố bố chỉ na are về lệ mai lùm đủ lệ nặc tu cái in check up ula lâu ti lúa mà ngày chặt lâu na em bố cái này ta lâu Margarita rai lai bố khăn hết tiếng hết chú cái xe tổ mà xe tu cả bố chuan are mẹ lâu mai tắm tel tel zo kin cái xe cái tai na là chú anh zua là cái cháu em bố school bố chuan cái chú lấy thầy là va hồ cái deal tăng ta công cả tắc nhel bố chú cái lấy thầy lâu in cái thèn chuan in đi phá in cái musa là cái tai bố lệ công nó tục vàng chuan một bố chú anh nòm thầy chuang lâu adik don lo tla ta ka shat wangin lalbera chu ka kola alo thlen chuan ka chaw hlua to na akal to su ka ti cha indim ro ka timol mol chung che in ka thui zom du lawa I tur pha ni hi ti in min mo chat ngal ngota he tiang ani don ti ka shebik lo walum ka ti po chuan alo thin rim hlura ka tong sui ngam to lo dam doi na kan kala doctorin min lo en chuan kan be se lo zet mai chan na min lo pe kan doctor thil soi chuan min chong dun kher mai naw te hi kan ti tlak mai anga ya ni chu ti ni lo chuan inun na atana hlau om lutuk ti thu min shil lai chuan ka vai rei mai ngai tuan amang vek ani ber naw te ti tlak mo chu lo chu ti dan kung dang om lo em ni lal berana ti chuan tu na chuan om to lo in soi sel nai ni tir khan lo kal vat la chuan ti dan om mai theya ma se kan tai deuh tu ani doctor chuan ati soi ve tur reng ka shelo kan pai zo I chul kan zet pukang itan naw pai le na chan sa tlem veu bok doctor chuan ati le athil soi tin mai chuan min thong dot ta karil runat na laka chuan ka taksana chu eng thamma ani lo ka pasal mit menga min huat na lo lang chuan min tin na zwal hle bok naute email ka mu thei to don lo mo ka mit tu e luang zung zung lalbera kal chuak chu melin he ka pet fan fana in thiam lo na hlirin ka khat bok ka pum chunga naute ka thok ruala thove thathum chung zet ka lungphuringa nung ve in zom na thuk tak ka nei pui to chu aral riai riai main ka sia buite keima thiam lo leo ani ka phim khur lawa thil dang ngai to in nang ka lo ngai tha che min ngai dam ro o ka naute anu hi ngai dam lu lang che o ka tiru vong ana ka ti thlo ta ni ka in ngai dam thei to pu in ka ring lo